chairman le an official te le wen zinga bi ko pata mi kui le wai tu kal khom te masain du samla chilai kan buk chwa e ku new zealand ku thar chilai te mo kan buk ti pa form zel se kan hun hi ne zikara te bi de za kan khom ma lo ko mo ya kan rilwa chuanin mi pui po kan be sei chi ala ba kan floi tu te le ko ta floi tu chen kan te le na hi mo ko mai ania amaro chu me de zan mai min du sagai do kan ko mi kan lo me mai ni e se yang khanin ni kum la ma te in than boy puin ma de phak to kam chumin ma kan la amaro chu mi hun chu lo tok ta tu na chuan kan in tlang siak na mor kan lo vok ta e tlang siak kan zon nui chuan party da tha patang chu kwa ram ta na kan tho tla na nga ya chumi tu chuan tu kila elai mun ron kal te po hian in ma kan la ka panam pana te patlang ta te po kan khala tu la kan kal na tu zela kan in choi oma panam pana kan kal thina tu na ta na chung trai na ne na kan in thla zela poi mai ka sia chu kan mo ka te po ni ya in zinga te thom kan han sia kan rom bol tu ro ki tak tak ten bol mil yam sana yom khop ma ya ni helaya ka khian na voi ni enge helaya kan om chan ni te kan ngai to hian le rom ta na pathian kan thom lam tu kan ni na te e khota a hianin chong di mai ni lawa pathian mi kan ni na te tilam tura kan chan ta na ngai ka sia e sian khanin elai sian kal tlang dung hi mason na tam tak ki thei na mun ania chu mason da kal tlang tu chuan kan tran thua la nga ya o chu mason da chu kan chu kwain kan don thei na tu na tan budget a zapia min kan do soi thin to angin tuna chuan kan budget kan kharma poin vai bel che zatel kan da to ni ti kha kan chin buwa te la new sa ko lo shet kariga kha chan bo kha elai ko tlang hian atam the yang ber in hai chaw ve thile tu na tan te kham yu ta na poisa kan da kha thei to chuwa ma in la a lo hai chaw ve tulin ka sia sei kan au tu pa pu ke hian sei thi la lung lu le rang ka chak po chi ni la a khang la om lo chen bi pi la ka chak tho to lo ni ya chu wang chuan lung lu le rang ka chak po hi a khang la om lo chuan le thei na min chiam tu ni ya chu wang chuan e ni de po hian ni elai ko tla a po hian ni a khang la chiat sa so thi na re kan thi sa bun pi a re kan thi sa ai en na re kan thi sa in kan la ya kan soi khanin re kan up le do kheta INB ka hianin a finger dry kan tia chu a kau a thar atanga koi tha ka daro to phi kezia za sum li ania lai na hianin chuan a slice dry tia zai le pati ro hi kan soi khan le thum velin ron to le ta kezia za som vel ni do ni a factory a chuan kezia za som thum ni do na katiang khanin gut na thok tu te zoram pumpuya za som sari vel kan omlai hian kan budget a za pakhat po kan chan lo ka tuna chuanin kan budget a za som ma panga ai tam om to ni tuna phe chuanin za som ria do tho hi tuna paisa mizoram paisa kan nei lai tam chuan kan da ni ti khai kan sia ta thai ka sia in healthcare scheme sarkar ma saila rei ta kan pe thei lo kha kan sarkar atanga ni thum ni vai bel che som li kan han pe nga la noi sang li ani chu kan han pe nga la kan yang khanin poisa om ang te mi puya tam te ang ber wan tir kan tuma ataka kan mu dan tu te ataka kan ma dan tu te holaya te kan street campaign na te kan awa tu na chuan a thei lo ni an ti kha a thei sia te kan han hretla ga elaya kan rural tu te kan MLA te kan minister te pon
electric bill te chu sarkar il chu dia ti mai thei le JRC anuma anni rel tur lo man ti ya amar chu sarkar da kan lak tu ka tangin JRC te file turin an ti ya chung ha chuan kan sarkar in electric bill kan ti pung don lo kan ti ya tun kum chu ki chuan electric bill hi angai kan kal le do ni ti kha mi pui te pon in lo sia ta chu sarkar tu chuan ni ti kha kan sia tlan atan te po kan sei duwa thil thei lo kha he sarkar thara chuan a thei zel to ni ti kha kan sia a thra ama chuan in mi mal thil atan thil thei lo om lo wa tuna chuan he sarkar thara chuan mi pui te tan thil thei lo hi om mang tho do lo ni ti kha kan sia a thra in te sia kan sarkar front to le om me ka te na an lo ti to tam tak tha tak ta ko mang chu kan chun zo manga ama ro chu mi pui ta na lo de lem lo party le mal in du sang da ang zo ma development kala ka chu wai takin kan doin wai takin atu da nang zel ma kan la don ni ti kha voi ne khot lang floi tu ro kal khop te po hian kan sia thai ka sia ma kan la tu re a hianin kan thir tur chu mi pui kan thir ma sa don ni ti kha kan sia ata na thai ka sia hei khotina an kala kan ho tu te po kan ron sil na ber chu na te po mang chu na te po chu a chu la li chuan ke mani mi te po kan thok ve ga a chu da nang zeli khotla ga in lo ngai te mo tu te mei thai ra thei te kan au la ang nge ya kan chom do kha te la ya kan yun ni chwai tu te po na ril ruai lo de zel kha poi mo ni ti kan sei duwa kan sei anga kan om lo chuan mi te lui zat nung la ba kan lo do ni ti kan sia nga ya tiang tu chuan ti top kan chuan tang na sarkar la ma chang kan ti thei top kan tianga khotlang la ma chang ti thei top tianga he khotlang he mi bung tang siam tur hian mi bung khuwa hi in fit thar ni ti hi kan sei lo le duwa he mi bung tang ma mo ke ber tur chu mi bung khuwa in ni ti hi kan sei duwa tu na de po budget manam siama kan man mo kan chu le ben san chu budget a local vek to ama ro chu kan policy thun kan du wangin du ni som ni pasari thleng kha budget a thun thar thei na hun sarkar an hong le a kan siam hoin an le to le a chu ma wang te po chuan ne lai te po ron kalman lo wa ani lo chuan kum khat kan nga le chuan kum ni kan hlau do ni ma ta ni chu wang chuan tu na ya ni thei top chuin budget thar lo om tura chuan kan policy ang te za thun thei lo mai la za somli panga ve chu kan thun ban a chu tiang chuan budget thara te po hian ma thar kan la do na chung zinga council of minister ina kan rel zinga item khata lian to chu kum thar budget a hianin vai bel che sang khat changa hi thai thar leina tan kan na do na ni ti hi to zinga po hian mi pui sia ta kan han puang lam du ni khami sang khat changa kha kan vai ta dia mi pui ta ania chu mi hai chok thei tu chuan kan so yang khanin ke ma ni thoma te kan zawanga ya tun ma chuan budget a om hi minister ton thiam te MLA zar so thiam te na an hai chi na kha tu na chuan ke ma ni khut zala a om ta hei atam thei ang ber hai chuak turin helai khotlang mi pui te kan cha du chewa mizoram a hian kho ja sari ve lo om ni in kan sia he mi khopa ngai ang do chu chung ho chuan vai bel che khat thel ko in sem se vai bel che sang khat vai bel che zanga chuang ala omani chu wang chuan helai khotlang a hian ni kum khan vai bel che khathiar lu karin bi alo tu na chuan in khotlang tan vai bel che khat mai ni lovin in tai mak chuan vai bel che thum vai bel che li khai lu thei do ni chu a tai ma te ta ni a thok chak pin an hai dem tu ni a chu mi hai chuaka chu kan chung ko tan e khotlang tan bal som ni tura in lo thana thei to bi lo chu anga ya lu ma chuan ni sai thina tuol bogi ko thiam ten ti thina ni in tham do te ya ni is tham do te pon ti ya kan thok mai thei lo tham ro ti ya ke ni chuan
sarkar kan ni towa thopui theivet kan tum chewa amar ro chu kan belria kan part mi ti chu biak te chun nuam to ni ti kha kan thria ta tan kan han soi lam duwa khatia ang kha thei to pin ma kan la ma party sarkar kan din don lawa government of Mizoram sarkar bipui sarkar kan din dona vậy nia kan sarkar đi lấy chu ZPM sarkar đi lo bipui sarkar đi kan sia ta chula chumi tan chon chen kan so yang kharin budget a po bipui ta tu kan da nem ber ni ti kha kan sia ta chula so yang kharin ei kum ma chu in electric a to dal kan tu ma em la ya te po yang yang ni ma kan la bo ti te kan nei tu ma tin tui sa hi helai ko tang le helai tang du ni na kan trong chan ber ni ya man dia RT Minister dan tu kan saya dulu in kan MI Minister dan tu kan saya dulu tuila cinca har sedang tote aku ada tu kan lain yang ahai video te rumah pura mati lain yang RT jangan tici ke irrigation jangan tici te yang kali kan Minister tu kalau saya pergi tu kan malam na tu rata ada irrigation ate RT la macam macam dah tu tu po thì tôi cần số anh là một số đến đây chúng tôi cần số cao đi party anh cũng là cần số tôi đi được không mà party anh nên vice president này là invite cần gì à số anh số anh cần minister kam ta cái po he party anh cần nuôi miền đi cái chuyện ông hoàng anh nên cái một cần khut lao mà một chú cần xây thay về tu là ngay là khang anh cái po khá anh bảo rồi chú khốt lá mà một nhớ cần siết cần khốt lá gì nó cần rồi là tụi đi ông anh chú cần in sự phải dễ là school chúng ta ở đây po khốt tắm tất cả anh làm sao ya school hi in xem na anh được không mấy đi anh tiêm trên khát cho anh tụi này ya đi school zali le somli pariat về là hi khốt lá thì nó lâu din to thì ngày nó siết to xí lâu han chul le do na in le lo de din wai to zir tir tu te lo nei vek to amaro chu do pang pali panga som thuman nei te ania chu ano pang khoi thak bok a khotlang ina school re thei pui bok ye tam em mai ni he te po hi ngai to na kan ma ta chula he aizo la kwan school hi tam em mai ya chu school fee ti hi kan tu nu hi hol ni le ania thakata yan sam thum zanga kan choi ni Darzul ya pe chorin sang li do rum soi ni sung ang chu aizola school tha ai kan tir na ni ya tu na po hian helai ko tlang a hian school tha kan nei do ni chuan ami pu ya te po hian kan zo ve do te po nga ya ke ma ni chung kuai na school tha lu thei tura kan in wa cha ani chuan ni chena ka sei ta ang kharin kan family ina kan income te kan nei that kan lak lu te po kan nei ta manga ya aizola mitam takhon delhi anda delhi ya mitam takhon england ate us ate da ve zelani katiam khanin hilli ai kaldan hi asia do roka chutia apo choni vendia helai latin school tra kan nei lo kan pi chon a khobi pu te hi kan house to lo ni ti kan sia chu wang chuan je pm chuan mi mal tin te in choi ka na mi mal tin te kan du ang to ka kan ko sak ve the na tur kong kan in hona ni ti kan sia ei helai te po kan soi thina tu ma chuan in an soya unit president te bcp te po he ma ni thui na nui ngam to lo officer lian do work order po ka thei do po la lo chuan in ho te po fiam thu thor se Salo chung ni ngai ang kha KD ZPM kan lo sarkar chuan du hun na lui thei tura in siam kan tu ma kha abul kan chada ma kan la chana ni ti sia helai mi bung khotla apo hianin thei tok chuang ma kan la na hian lo chol om ze turin kan som kan chuwa chu ni wal chuan in ei party ina asiam sarkar ni ya chu sarkar kan din ran thei na tura kan chuan in kan tha min ti chaka elaya te po party ang te po chan min lo la pui lo tu te man kan som du chuwa a chan chu kan policy lo tina ko tla in mal som na don don ni chuan a policy nei tu te hi min ti chak ve elaya
min tu sak ve ngaya kan in tu sak ton phina tu ra tan chuan helai kon lan te po hian trong choi na mai ba ka nang ma ni te po ren pe chua ka e party ui so kha tin tu te hi kan tha ti chaka thei top chua malang pana kan zel phina tu ra ta na kan numa dina kan ding le ve yakin on chel pui turin ka so bin kan yel cheu ne ka lo me